Chutia a fapa neih chhunin a hmai lo chhiat chhan te midangte a hrilh chuanin a ti hlung ngai ta em em a. A fapa chu zinsanin vanduai tlak takin bus ah chuan a accident a. A nu chu a hliam tawrh a nat em avangin a thi nghal ta a ni. Chu chanchin chu David-a'n a hriat chuanin a hlim rilru em em mai a. Mahse, a nu thihna chuanin mipuite chu a ti hlung ngai hlawm em em a ni. A nu thih hnu rei lo te ah chuan a nu room ah chuan document pawimawh vel zawngin a kal a. Chutia a zawn lai chuanin a nu dairy bu hlui tawh tak mai a hmuh chuanin mak a ti rilru khawp mai a. A hun laia Toronto Beauty Contest a hmeltha an lo thlan tawh thu te kum leh ni te chu a inziak thlap a. Sangha Zakua 22 January ni 14 a thlaruk mi lek nau pai laia a pasalin accident a a thihsan thu te a ziak a. Chulai ni hnih Sangha Zakua 73 a a fapa neih chhun chhan nana Mei inna a hmai tih chhiat thu leh a sam a tih chhiat thu te pawh chu a ziak lang ta vek a. Chu thu an chhiar zo chiah chuanin David-a chu a tap ta zawih zawih mai a, mahse a tlai zo ta, a tlai zo ta vek a ni. Hei chhinchhiah rawh, i nu leh pa te ti duh dahin ti hreawm suh. An ni hi malsawmna a ni a, an thih hma ngeiin an rilru hlimna siamsak thin rawh.